human trafficking chungchang a tuna hian Mizo mi puiten pro thil huat thala deuh mai kan toka Dubai lama Mizo tlangwal chhuan om tak mai lal chhuan zel ral te in February ni som paruka Mizoram sarkar aron hriat tira naupang kumtling lo Dubai Central Zela an tan thu aron soya aron hriat tira Mizoram sarkar in abeng khon lowa chu mitnuwa YouTuber pakhatin lal chhuan zel ral te akom na tangin Mizo mi puiten kan lo heta a chu mi ma chuan chief minister in hetlei rol pati an thon te hi chol mun veng an ni wangin hausa zona a chang soka chu ta po chuan an ma ni sef tum takin house zong taka rorel na sang bera asoya hemi te sef tum tak hian amai ro chu lal chuan zel ral te Mizo tangwal chuan om tak hian chief minister ina a chan dana khan adu khop lo thu YouTube pa khan kan hua IPS valin dan le tun selo lu tuk tu anga khatianga hausa soi ama ati thu te khang kha kan ria ti chuan tu na hian zela thanem ngai na zara he Mizo nau pang kum tling lo housemate ta dan suai thak te hi chan chua an lo ni to a chu ta chuan kan sarkar hi angoi rei kan tia enga tinge kan sarkar hian hetianga kan mi le sa te chan tum na reng nei lo angoi reng kan tia kan du khop lo voi ne hian program kan siama khovel ram ro puiten hetiang program a hetiang ang hun an ton hian an mi le sa te thawang an hauna sat zia chu a hretu vek voi ne hian kan di karinga chu wang chon voi ne kan chief minister he sarkarina an malak dan hi kan du lo ni kumai than dona aggressive devina in zuara do yan thiam ta mo ti tur khopin an in zuara khai thar leina kan du kan da don an tia mai ro chu kum tira MNF ACDP sembang cheng vai bel chisa som kan da an tia amai ro chu vai rek tele chevela mun phia ching tu te chu RR associate an pu sak dai ni kha chu wang chuan voi ne hian zoram mi puiten kan vote chan congress party ngai po hian adik tak chuan kan pului ne phulal du ma hi congress sara lo MP to te nia i kan lom pui ni an chief minister lu te hi chu wang chuan voi ne hian kan chief minister rina helaya kan naute kan ngam dula te kan nau pang te po ti la thome an torna an gai poi mo lo lu tuk hi voi ne hian lekha thelu kan tuma amai ro chu kan police te hei lo in thuam na sakhop maya chu wa chuan anor po ka in nor mai thei ni ti chuan voinia hian kan program a chuan lu chowa chief minister ne na i lekha thelu kan tuma tuna khan chief minister tangin mi pakhat lo chuka kan pui thingpui te po ka lo in puyang cheu tian ti kan in du lo thingpui chu karon in to chu wa chuan khatiang thingpui ti vela ti lom chi kan ni lo kan Mizo nau pang te tan hian ma la sela athon tu agency ten laka hian chol bun mi le sa po ni sela na takin danangin ma ala thura kan ngai ani tikha kan han soi duwa chu wang chuan the Mizoram Private Placement Agency Regulation Act 2015 na chuan hetiang anga dan bo chian na hi cheng nuai khat in choi tir theina le thasari lungin tan theina ania chu wang chuan sari lungin tan theina ania tuna hian heng ho hian he sem na dan kan nei sa hi an tong lo ani chuan voin ringot hi kan top na tur ani lo ti po kan han soidu ani ti chuan kan police te pon khongaya kan lekha bin the kan lekha thelu du te min thelu liu ti turin in khongai na kan han ge na ni e oi na kan le khale thelu tur hi kan han chiar chua ka nga min lo ngai thak sakula hi poi mo khop mai home minister ne na le chief minister ne na he le kha hi kan thelu do na kan chiar chua ka nga kan chiar chua ka nge to thei takin min lo ngai thak sak turin kan ngen cheu ni chu the honorable chief minister government of Mizoram
atul anga action la turang en na ramta na thopui duk tak ama sa in Mizoram Pradesh Youth Congress Committee mingin chibai kan bu ka che Mizo nula Dubai lama housemate tura kalten boinan to chungchanga tukal zela sarkar anga malak ngai tam tak awma hemi chungchanga dale thupe fel fai tak awm theina na mala turin kan ngen che ni hemi chungchanga malak theina tura kan ngai poi mote kan runtar lange kan tia Mizo play role Dubai United Arab Emirates UAE housemate tura sarkar tana kumpo latling lo agency in passport diglo le immigration license legal documents pakhat po nei lova thon an ni nuwa an tum lo topa thasari te meu zela hum takatan tiran ni hi poi kan ti tak zeta boina tok te ta na thei to patlom nga ya an mani boi pui tu Mizo tlangwal al chuan zela petroleum geologist consultant Dubai hi MPYCC chuan kan chuang tak zet ani India sarkar hian ami te citizenship India khwale tui passport holder nei tan hian UAE a hian housemate hei mi pui tura kal tir hi aphal lo sim sim ani hei hi a chan chu India mi Dubai a kalte buaina khulai Dubai le Middle East chevela kalten buaina an lo to thin to wang ani complain lo thin to wang ani a chu wang chuan in Indian Consulate in General Director of Residency and Foreigner Affairs UAE ne na thupek siamin India mi tu po UAE le cheve la housemate tu reng akalte airport immigration a low block vector tini chu wang chuan housemate tur pui tur kut mi pui tur akal asu in lo tur ta India dana India in kalaphal to low block zel turin tini chu wang chuan tu na kan agency ten an thon hi dan kalani ti kam sia ta ngai ni hei hi kan chief minister pon ala hello mai thei dan kalani hi chu ti chung chuan agency te hian dot soin UAE le chevel muslim ram ate housemate an lo thon thina hei hi a him lo em awang le mi tam takin boina an to wangin sarkarin he mi chungchang kan arang lamin mala turin voini hian kan thu ta nei ichuan Ministry of Overseas Indian Affairs noya protector of immigrants nena registration anti turani tinia registration fees cheng sing ni sanga la nin kunga dama in benga cheng noi somnga anti benga an nei angai bokani agency ten hetiang housemate an thon hianin dan kal ania wang khan tourist visa ara an ram tlo tur angin an kal tir thina chu wang chuan boina an tok thin tareng ani Ministry of Overseas Indian Affairs Director of Immigrants Danbu Chapter 4 Para 8 Clause number 1 chuan private agency ten an mitir te an himem an hatote an lung oem eng na nge an tho tunge kan tira eng zat nge hoi muna nge an tho tun hoi nge an tho eng company hnuai a nge an tho ti te an sebek turani chu wang chuan in hemi khezui lova agency te mani tir chuate an chanchin khezui lova harsatna to khi an tam em a voinia po chu kan boina lo ni ta ni ti chon sang hi som panga sarkar lai puin protector of immigrants recruitment agencies te hena thupe ka ti chuaka recruitment agency te hian an namu sak te hena tangin cheng sing ni emo ni somli panga lo ai tam emo lak sak khap tlatani hei hi voi India kan agency sang sang ten an zom lo ni zep lo chuan ha ka chu soi vek lo ila he dan zom lo ti lui an chuan license kan sel sak le khem thei an ni agency in tourist visa chawakal tira na tho tur po hello employment contract nei lova rampona an in thon ve top thi hi dan phal lo tun laya ka trong kam lar ruat felanu ten an man lar human trafficking diktak nin sem na hi nep lo le ni the Mizoram Private Placement Agencies Regulation Act 2015 a chuan rampona na thok a mi thon chhuat theina an nei lova tunami de hian kumking lawan na thoka chorpo danin aphal lo laya passport lem siam saka rampona an thon chuak ani phei chuan kumsari
achina kan ngai thak tong khan kum sari theng zel tan theinin chem noi khat choi tir theni he dana cho po hian chief minister pulal do ma hian boina thlen tu te soi film pui alo tum ka hausa kan sianga lo ngai thanga then chuan soi film pui tum ve bok ani heta hi voin nia chon kan du lo hle ni chief minister pulal do ma le home minister te he na boina tok te harsatna chin fel tum lo a thil dik lo ti tu te hum tum le an thawang hausong assembly hausa thu asoi le chief minister pulal du ma le home minister pu ke sap dang ate he na an boina chin fel sak tura an ngen lom chunga an boina an chin fel sak tum lo apal jam mai te hian mi tam tak ril ru na takin aliama mizoram mi pui te himna angai poi mo lo zia ti lang chiang le ni heng boina tok te le alo boi pu tu te hi jang na dom ne sarkar hian pege turin kan du pokani ikha kanon sia ka india hele khai chief minister ne na le home minister ne na kan thelu do na boina hian boina siam tura local kan dilawa chu wang chuan som chok kan local si lowa anong kan na ha sia chu wang chuan kan wai in min lu tir turin kan din chau ni min phal sak don em min phal sak don lo chuan som chok chu thei lo ole heyo som ba lo phal si lo lu chho do lang miam le pu to da pa lian sia kan bi tun te ayo
thil hi kan hun ma thil theng sa kan ya mor te hi kan tong ve chaw ania a bila tho lo ani a bila tho lo dan chu the Mizoram Private Placement Agencies Regulation Act 2015 kati lai kan Home Minister uzirana apun du kha alo fel lelani a tho bula kami regulation section 2 le section 8 a khan Machine and Tonswa Taina Munka beyond the boundaries of Mizoram beyond the boundary of Mizoram, it's in Mizoram Pons on Havel Pumpu Kawa Platmani. So Wang Swan Equi Apok and Tony and no Tom Tani. This one ISO DC Yan Private Placement Agencies on the Pasari Nena. A regulation where you are licensed at Tani. So I'm conscious of the Chara and harsatna on local rate and color. So car canin, Mizoram Pona and Ton Tailovania, Pontichon Boxilla. In Adania, Mizoram Pona who are flat boxia. So Vansuan Atira and Ani, a young Mizoram Pona who belong to Kalon Tapson is saying to Nikan Center in Lopa. So Tatsunia. Agency te po za intentionally let his tell this all and the big local dina house ka so chan po ka so so ni e mani chana po hanin da ta ina ka khani le ta da bang khan chu ti chon rol chon lo thil pakhat le chon khatiang han ti khan an mani khan khatia a victim tenan han ti khan an ko tan sil ta dei sia Mizoram Matana Agency ka khalai tak khan he Mizo pa to moi na ma ko chu kan so na mo ti chuan kha khalo to khawlo mai ni Mizoram sarkar in da na sia ma kha India ram chunga tan te so lo sia sa in man thei mai ma se overseas tan khan in a thelo wala ma se in adan hian a phal biu sia so bang chuan no tham so ka ani na tak ka chuan Immigration Act. Adan hian palmio si ti la ka. Oh, kasoi tos ka section 2 le section pariat na ka enro. Beyond the boundary of Mizoram ti kachong le Khang agency tena mi an thon so thei na mun kha Mizoram po na ho pani. Chumya bang chuan adan hi lo fil le lani ka ti ani chu. Atira Mizoram po India ram po nen thon so thei lo an tin da ni fel takin siam ni se ti le thleng hawl lo. Tichuan adan tak tu chuan India ram po na thon chuak tu chuan Immigration Act 1983 nuaya Protector of Immigrant nuaya chumi na chuan license and deal tu rani chu Ministry of Overseas India Affairs nuaya ani chumi nuaya chuan India ram tang hian men thon chuak ani antinan Dubai-a chuan Kerala chuan thon chuak ne ma and source of income lian pertezing atel thakani tin Philippine deponent also na sa tin Dubai kondan fet takan ni hemi Immigration Act nuaya thonso hi tuman boy an tho tu ten tho na mun tu te kan nong sum ka an sheveka
amaro chu tikhan khadan telo khachuan Immigration Act nuaya khan license an nei lo chuan thom chua theina an nei lo ni di khafiat alo ni ta chuan hek na lo lu ta September ni som palia khan American Women Child Development Bill lampang yan evayaran ng thelo ta tatang khan sarkar masa khan akheta chawani chuan ni som pali thakwa FIR and thelu ta chuan an vai mi som thum ni arrest an ni a tona so arrest po chu kan hun ma bet ania pakhat ero chu kumin January thaman kham be a chuan election no ni nen an mi man tur le an chui tur kha asyan khan agency ka som ni pasari lai kha so karma sa khan license lo pe to si a khang ho jong jong han ti chung kha lu vei are ve de leka ti chuan khami kha bele bu ni tla ta wangin belin to nai nan chok ni so bang chuan u ti pa case bond register lo han ti ta kha chu adi to ba kan sarkar ma sa khan action alo la dai to zo ani ti chuan tu na hian prosecution ti tu chuan Prosecutor General of Immigration atangin prosecution sanction la kanaya chu kumin January ni som ni panga khan dil nan thelu ta ani eng jong jong anan dia tang khan so September atang chuan arei vak lo chu investigation pro anti muang du tu big lo ti chuan in ni som ni panga January an thelu ta March ni som pariata khan reminder and thong de a ti chuan tun ni som panga tu ni som panga khan and remind leni ma se chan na la no mi te hian prosecution sanction an pe chuan court in alai ta do le ka chu kanin ro phak nan to lo ko tu khan ni maya an dan do chiat kha chu Mizoram Placement Agencies Regulation film to chiat ten ya in kami Immigration Act nuaya license an nei lo te kha lo ni a in passport te lo ni a sang kha til bo sia chuan lo nei nual mai ni lo po tu case di ka chuan mo sa kami agency chol hunami te khan kum ting lo khan te po khan ni to vek ani chuan ama hing lo khan bai ra bi ni kang song kha investigation a hian an khoi vek ta chuan prosecution chu kasai to ang khan Protector General of Immigration in aron pek lo chuan prosecute te pa kha an ma ba kani khatiang kha lo ni le ta ka wang khan ni kum la khan October ni li khan ni khami license an ne kha temporary in DC in a suspense sakani ang so temporary rin matania atak ta ka suspend khan lo sang ni le som ni pariat thlenga walit te po khan no mani an license amara chu ka prosecution sanction ka angai kher ti lami angai kher amara mi som tum khan lo man to sia nia an man to khan sanction mo tu lami o he chu en lo crime and economic offense ni tla mo ka adan khan ni a ti chuan in ka ti nga man ten han to ta ka chuan kan ne nan local veni agency ho ta chuan nan soya adan in Mizoram pon khoi nge ti po soi hom lo khovel khuap in license an lo pe si chuwa chu hang chuan in thiam lo po ani vek big lo hi amai ro chu in he license abadit lo ti tu na chuan in reto tu na tang chuan tu ma lo thom to su in hemi Immigration Act no ya hianin license nei tum be thawol ni thatakin in thon so te dam nia chu in ma ba ka ni ki kha ka lo rila chu hausa ka soi dam do ni ti chuan nei nom to yam ka tia pakhat chuan nei thon ti nge ni de na chu ti lom sia nia ti chuan tu na hianin immigration check lo ka chuan kal na tu so kar mo purna ne ke ni soi phak ani lo ba tin an ni chuan an thon chuak ani maya an lo hole na tur lama hian mo purna an nei lem lo ba
phong suốt lên nằm ngủ sạch cả anh mày à tên immigration check ngay lâu cái số các tấm tất cả mà số các anh mà ra thì check ngay ông một cái list ở trong bài hiện ông về à xuân tu na xuân cái này na hết yang thiếu đâu thành ta cả xuân sản ngõ rồi cái lối thì với lại lúc trên tiền này mà mỏ tu na cái rồi cái case đi cả xuân boom chuan ni tu na kan play role pa ke hi chan chu Singapore in UAE lam hin ko chu investigation he na khawar ve kang chu investigation and so to prosecution and deal mechanism arrest and effect of boka this one tu na hian ke ni na kan ti ve tu ra chu hei tu huna kan nen alo lang ve ta ni a tai phong lu a Kami license song temporary suspension सरकार में साइन आलो पे रखा परमानेंटली kan suspend sa vek lo ni voina lo tinga ro kan tia anti mananget ka shilova so an license song kan cancel vek don an vain den tu na kan dan lo chan khovel pum ho a thon chua theina regulation kan nei aranga amen anga chu kan amen thoi anga ya den heng zo fat de zo rampona lo chuak ve ho Mizo's diaspora kan han ti hi a en kol tu big nei ala in kan ria house apo hang ka so to a chu tan chun a sel kan din do ne a bi ken sel kan din do nga chu notification hi chu mai thei ani to MCC wang hin kan chu ngam lo kan ye sel kan tu no chu nin kan ko pek to lo na tin heng agency kal thlang lo wa mani thu lo kal hi antama ke nge point ka boi pui nem be to a Burma trong ten China an lu ta hi ang lo va phai ko tang wal te po kha te ne na tang tlang kan chan so ka te ma visa ai ba le ne lo ke nan lu ta ti khan lungin an ta an lungin tan mun ri po ka he so ha me mani tin ne pa la yan khul so kan na en ti a nula pathum chu kai ma sun ka khul so po ne ni tunin than ma khan ti chuan pathum dang kan na oman rong ti le a chu alo chua ka ten min ron si lo lom tu soi po ka dong si lo lom tu soi ka be se thin lam ni lovin a evidence ka ka du ni ma se ang manon ti tak si lo wa chuan kan feel secretary ta ka zu zo ta zel lo en dik te u bi zo ta no mem ka zu ti a an mong kan thelo ron ti boxia chu wa chuan ka pe du to lo min on phone ka la du to lo ringon mai ni min bum ni deu te hian ka ria a chu a sel kan din do na tin pi te hi pirim sang hi noi tam tak ka seng to ni khang ko le kom lai te khan Dubai tang te in kan tang hawa tu te mo kan na chuak tlang a an lo thlenga India rama ha takin lak chuan ni te a passport act an lo bo che da wang khan India rama khesa han or thar le lo hon te khan a boi thla kho maya chu perem sang te hian an boi pui thin an noi tam tak hi a seng to a mi som nui vel hi a chan chuak to ni ani hian chu da chuan thil chiang ta kan soi lu chu ama experience ka zo ta kan kul chua te reng hi embassy an hon na tur sen sawang tum sak vek atiani ticket bon le sak vek airport thlang nan thla thap se chu an ti dan ani ti chuan hemi te bi khi an lo ho na hi embassy an tum sange sak lu voina kan zu verify a EMA tang an tum sak thap bo amaro chu attend to Delhi theng attend to Guwahati theng attend Aizawl theng kha khan ye wang Aizawl an theng lo chuan te hian in an lo boi pui thina an ma mi ma sum semin boi pui thi ani chu ani a chu tiang ani lai le Guwahati an thenga welfare poisa an khon saka in za chiang e an khon sak chu singbol vel ni om ni soya thong no an nei sak vek boka tina agency te hian sin tum sa ngai mani an zu thon sak boka zela ne na yani chu ti chungchang put ro ten lo hong ani ang hak lai lo chu thong no pom nei lo
poisa nei me lo mobile phone nei chu wang chuan heta mission veng SBI branch chanzela account a hian a thepia in hemi te tana poisa tho turin ve buram khon bokani an lo chuap to da in wa yan chu wangin he account a hian sum men zang elu enga tan ngel man ti poi kan sui tel pek chu thilom zen ya an lo honga an nu ten mu te pon thale enga ni thilom ze khang kha e sia chian anga ya chu wang chuan investigation an zo hemi an zo ti an lo ti to ba ka hian na ti chungchang tu te po hi om me la chu ani noi me ya chu wang he thila hian mi tlom ngai ta lo boi pui ta khasu alo mo me ma ama ro chu a se sarkar na atum to la ya po sa lo khon ba mai ta khasu ani lo ve mai the ya khang kan la tlang se la nga dik lo kan la do tlang se la chu ya kan in to lo tha in nei voi na kan kal chan in se ma tu lai warning issue lian tak ania kan siam po le kha te pe in tu en enga mo kan soi pi ani pon tha tak in lo tong sama chuma po kan lo ma in voi hian dan riat lo wanga in ngai dam ngot thi tha kan ti lo wa wang chuan sarkar hi na takin voi na hen kan nge na atu langa action la a dan siam than ngai o mani pon siam tha a en po thil ti sual tu chu sem ngei turin kan pu ta ni